Hei hi kan tui pump kan tui lak v c dil kha a nia hei kam tawh khawp mai eh a hma khawlaia kan tui filter a chhuk thlak na main pipe taka chu ih ka kawh zawn ami helai hi a ni a hemi hi a chim phak loh na chu kan hre thei anga khi hemi hi kan main pipe tui lakna kha a ni a hei chim pha tawh lo khawp mai a tichuan tui pipe pangai tui pipe te in hei te kan hmuh ang khuanin khuan kan la thla tawp a a chhan chu filter awmna leh tuna kan tui lak awmna hi a in level tawh lutuk a eh tui pawh duh angin a pipe thlak thei tawh lo a ni tichuan kan tui lak kha chim phak tawh lohna chu kan hriang a tikhuanin he tui a kam em em mai a kan v c dil pawh he te chu kan tui dinhmun a ni a duh tawkin tui a dil thla thei tawh lo va. Hei kan v c te pawh an tha tam tak hemi ah hian pipe te an lei an seng a amaherawh chu eh kan tui lakna nen khuanin a in level tawh lutuk avang khanin tui kha a dir thla hlei thei tawh lo a ni umm chu chu kan tui dinhmun a ni a hei tui kam zia kan hmu ang chuvang chuan tui kan ren chem a. a dah khawl kan neih that kan ngaihtuah zel loh chuan tui kan harsa a tui hniang hnar hi chu duh tawka hman theih kan neih hun tur hi chu an la hlat deuh rih dawn a ni umm hei kan tui lakna pangai pipe pangai kan lakna kha a nih hi hei a chang chuan kan v c te pawn. Khuta chhun turin tui te mi hi an pump thla a tui tui pump khawl hmangin chutiang pawh chuanin an bei nasa em em a ni amaherawhchu chu kan tui lak hi alo kam ve zel avangin he kan tui lak awmna leh kan sawi ang khanin a in level tawh em em avang khanin tui kha duh angin a haw thla hlei thei lo a ni. Umm hetlai hianin sangha dil awm ho ram te kha an awm a kan tui tlang te hi an lo dai ang tih chu hlauhawm khawp mai ah ti zawk hian en ila hei an tui pump an kal chhoh na kha a ni a hei kan tui pump heti hian an kal chho a hetah hian valve vel te an awm a tichuanin eh khitah. Line ah te hian chho zel a ni aw kan tui hei tam takin kan tui pump te kan hre chiang lo a kan sawi fiang a kan tui pump a hi nge battery hmang ang kha chu a ni chiah lo a submersible ang a nih vangin battery lian pui pui khatianga lei bela hman ang kha a ni lo a eh direct deuh takin submersible in tikhanin eh a tui a pump chho a ni tih kha a hre ilangin veng dang harsatna pawh an tui pump hi khawp kham bik lo a ni veng dang tam tak pawh hianin a chhan chu nitin pump he khaw dur te alo awm a chungah chuan pump theih loh chang te alo awm ve thin a buaithlak ang reng khawp mai kan solar pump kan solar pump hi chu khawl pahnihin tin a pump thei a amaherawhchu khawl pahnih khan a rualin pump thei chuang lo va khawl pakhat engtiang a pump chho a khawl pahnih awm mahse la khawl pahnih khan a rualin pump chho thei chuang lo va tihianin eh khawl pakhatin tihian a pump chho mek a ni tichuan tui khuan tui lak kha tihian a chhuk thla khulai filter kan hmuh ah khuanin eh a chhuk thla tichuanin filter atang khanin a lut leh ta a tanky ah khuan chuan a pump chho a leh khawlaia filter kan hmuh leh kan khilai kan tui lakna kha eh a in level tawh lutuk deuh hlek a. Pipe pangngai kan pipe thlak pawh khanin duh angin tui a haw chak thei lo a he chu chu harsatna pakhat a ni a umm tihian tui V C D atanga tui lak thlak dir zat chu hemi tuna kan hmuh ang hi a ni a tunah hianin tanky ah hian tui a chanve pawh a awm tling lo va aw hei hi tuna pipe kan hmuh hei hi. Hei hi V C D atanga kan tui pump lak thlakna filter a ni a hei hi V C D atang khanin tunah hian tui kan la thla a hetlai filter kan hmuh ah hianin eh step li ah a in filter leh a ni heng filter kha hetah hian tanky ah a chuk thla ta helai tanky ami hi kan pump a chho ti ta a chuan tunah hian tui awm leh awm loh kan en anga umm tihian tui V C D atang kan tui lak thlak dir zat chu hemi tuna kan hmuh ang hi a ni a tunah hianin tanky ah hian tui a chanve pawh a awm tling lo va tih kan hmuh ang hianin nimin. Dar sawm velah khan a kang a in pump kang vek a nimin ni leng leh zankhua ah pawh a khat zo lo tih lai anih chu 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 kan hriat atan chuvang chuan tui hi nitin pump tur a awm lo tih lai a ni vawiinah pawh kan pump ang a. Nileng pump awm dawn lo a darkar thum vel bak pump awm dawn lo a ni vawiinah pawh hian chu an ti pump dinhmun a ni. Hei filter a nia. Hetah hei hi tawp ber tanky a luhna kha a ni ta hei hi dawt leh a ni a tikhanin hmun thumah filter awm tihna a nih chu tichuanin hei hi. Ih V C D atanga kan tui lak kha a ni ta a ni hei a main pipe a tui lakna pangngai ah khan a haw thei tawh lo avangin pipe dangin kan V C ten an han la a hei pipe pipe panga ah kan la a amaherawhchu. Pipe pali ah chauh tunah hian a haw thei a ni chu pawh chu khat lo vekin a haw a eh chuvang chuanin thal a ni a tui a kam em em a tichuan tui pump dinhmun a ni aw tunah hian tui kan pump tui kan pump dawn a hei tui pump khawl awm dan chu a ni a nge tui pump khawl hi nge current hmang sang em em mai high voltage a nih vangin dimdawi a ngai a. Eh a sensitive em em a ni tih kha kan sawi duh a ni tih chu ti kha ka han pump ta a eh kan tui pump hian ni a duh tui a current a duh sang a eh chhum in a hliah hlek chuanin ih a pump thei lo nghal zel a eh chuvang chuanin. Eh khua that deuh ver ver loh chuan a pump thei lo tih kha hria ilangin Nge tin duh tawka tui pump tur hi kan nei lo a hei ka china kan hmuh ang khanin eh tanky tuna kan tui tanky kan hmuh mek hi nileng a pump khawp hian a khawl zo lo bawk a he kan tui lak a lo tlem tawh bawk nen tam sela chuanin nilengin a pump theih dawn amaherawh chuan tui lak a tlem tawh vangin ngaihna vak pawh a awm tawh lo kan V C te pawn theih tawp an han chhuah a nge buaithlak em em mai a ni. He kan tui pump ah hianin he current duh sang an tih kha a ni a eh generator dah belh te pawh a han tum a kan V C te pawh hma an la dawn a amaherawhchu eh generator lian tha a ngai a diesel a heh em em bawk a eh chuvang chuanin hei company lampang pawh an lo rem ti chiah bawk lo nen khatiang hman kha an tui pump hi la hawn loh ti lo ni bawk a kha kha eh tun dinhmun chu a ni a kan V C te pawn theihtawp an chhuang a nakinah eh aia changtlung zawk te pawh tih dan te pawh an la ngaihtuah zel tur a ngai a tha ang.